เลยอินสวายอินกันชแนลมิลล์คลิปสักตัวเตะจะไปกันบุกจะอู้ตุนทุ่มชวนมิโซเตนุนเฮร์ดังลำบ่อยตัวตีละกันไงสานซองเตะกันบ่อยปุยซองทิลปฐุมกันสวยโดนอันนี้กันเทียดซองเตะกันไงสักซองเตะปอลนี่ไม่เทติดชวนคงไอ้ตะกินไม่ลงไอ้ทักสักเลยอุละอินตานจังไกโมเบงติวาร์ตัวเรานี่เซมาสับเบระชวนมิโซเตเฮียนินserial movie hi kan ngai na ma kan en na sa kan en masak pol chu hindi serial ka soti zindagi ki khani star plus an pek thin khamo sang ni le pakhat tangin ka soti zindagi ki kha chhuat tan ani ti chuan sang ni le pahni kum top sang ni pathum ti chho bor vela khan mizo te hianin kan en na sa ma ti te ang ti chuan khatianga a serial to ba en lo khan a vai tong ngor hindi ngor en lo khan mizo tong ten han le lin choten ni le lin masak ber an nge in ka ring serial movie kher chuan te chuan a le ling tu kha pijing eng moi ni atira tak chuan an le lin masak khawa chuan a mizo tong kha eng te kan se o tho tu khanin mi pa po me che po khan pijing eng moi khan hin aron ti vek mai thina pre nai chuan atia no anuraka chuan te pu ba chuan te ti khan aron ti thina ti chung khan kan en ti ve kha mizo te chuan audio dubbing kan ti mizo tonga ale lin serial ngat phei chuan in masak ber pol te jinga mi ani ti chuan tho tana tanga zir top ni ani in ka shria ne zan dare lechan ve star plus ne la ron chok thina kan hak ve tang zela dar kar chan ve dare lechan ve atanga dar ko in kar aron chok thina fak na ten oma en tak phei hi chu minute som panga tanga minute som ni travel ba hi kan en tak man love khati chung khan amunom kan ti kan tui pui zoram khovel kha adeng chuka TV lama mizo tong le lin mai kha atok lo ani de wani ang chu he ta kan weekly magazine khati hun lai lar ber pol le kan nei thatte jing mi lalti weekly te khanin an kha mi kasoti an le lin na bi ka kha ni kalom pakhat a hian an da kan share thina lei thina tharon chok to em chok lem ti kha kan boi pui ve thin lu to ka kan thiamang tak khan kan long ngai sak ve thina pre nai te pre mate pre man character phe ka chu kan du khamo ha me pa khanin mizoram local tour te khanin boi pui te kha han o ma ro chu eng mo har san te om mani che gang chu rong kal le thei ta lova ataka mu acha kom te lul nen ti chuan khami hindi serial big kasoti zindagi ki ni lo kha adang po tam tak le lina oma chu tiang then khata chuan kum te mo kum piara sabandan te mili ti te le adang tam tak tu nu thleng pon savdan india ti ang chi te le lin khatam khami level atang khanin he ta korean kan kai chho vele hi hindi serial atang korean serial kan kai chho vele Mizote hian kan korean serial le lin masak ber nia ka hriat achu ka soisual in ka ring lawa ka soisual tak le comment khan min lo shil ula minoti diksak ula ka hriat sualo chuan let's go to school khami cha sang du te mo khang ho khan ni in ka hria kan en masak ber kha mu no mi kan ti the apik takin katiang le lin chungcha nga te le thil tam taka khan aizol biga khan atlana thina ni district dangte khodanga te chon atlana lutuk thin lovin ka hria achan chu kati hun lai te po khanin hanjin ni khuate alom thina chutianga chon aizol anga kan boi puyang te kan tuyang te khanin khothen khata khodanga ti te angmo anno tui pui lutuk phalowa amaro jo tu nuwa chuan internet khovela kan cheng to cable TV pun khotin thleng to chu tiang kan ni to wang chuanin kan zawa in kan tui tlang to ni ber mai chu ti chuan let's go to school khan character mo nam tak kan mu chu mi nuwa chuanin Korean serial dang tho Full House kan ti te Green Rose kan ti te mo which you he te
F4 kan ti te Descendant of the Sun te Three Brothers tiang chi te ain do dan karon soi chung lo ke mana kalau ngai nat le kalau la hriat reng te karon soi nang mani pon tam tak lo hriat reng te khang aya mu nom tam tak ti po in nein karinga chung te chu comment section a khanin min lo comment sakula lom om ngotang ti chuan i Korean serial hi Mizote kan en na sa ta hle me tu nu thleng po hianin i audio dubbing kan ti Mizo tong le lin kher lo hemi an mani atong angau ngau English subtitle omang chi te hi kan en na sa ma tam taka chuanin zir tur hi tamani tun ma te kha chuan a mu nam na ang khan kan en liam mai an sang kan na te kha chu kan ban phak ro la kan da lova mi ti tlai tu wa khan kan mang ber ani tun din huna chuan Mizote po kan sang kang ta kan ei le in mei pi lama kan in chain te kan khosak dan kan nun phung reng pon zia om lama pana kan economic level te pon ma ason zela chumi ani rual chuan an nuna Korean serial kan ena an nuna te an character te anon tilan tam taka him Mizote hen zir tur tam takan nei na saviau mai Korean ho hi an mani le an mani anin du tok khop maya achan chu in enfowa kan enfowa an Korean serial a hian vai amo nam dang sim Europe po ni se an lang hin tam thin lo wani a serial angat phei chuan ron lan sang te le engmo thil te chu om te me mai ma ro chu Bollywood ang te Hollywood ang te hi chuanin nam hi ain chi pi lowa an ma ani to hen lung oi a ei le in te ni se an han in chi lama te po beer te soju te ni se an ma ani ku chuak leo an pholana an ti lan tamawang hian tam taka chuan an ma ani kha an chiang nen na ma an culture a khan mo chu Mizote hian kan copy an ti dan kan laki a tul ma ani ni na hian kan chena poimo tam taka chuanin ma ani ni lo dana lan kan tuma kan economics level ina phak lo kan in chaina kan family background na thlin lo tam taka in chaina te lan dan te kan boi pui kan du thina chung ti chun kan nuna har sat na engmo chana min thlen thina mani ni lo dan anga lan du na thin lung te min putir pha na chen tam tak te po mara chu thazong thlir chuan an thorim na te an taimak na te an huai sen na te an be fan na te rin takan ti na te hlo tlin an tum tlat na te i mu thiam chuanin kha tiang zong kha mu thiam chuanin zir tur tam te ko mani an tirahan character thing khada chuan student ten lo ni chung student te chuan thei top chuan an zira an beya nar thi that khopin lekha te an zir mu chuan kha tiang khan Mizote hen zir ve ta ila keni ang rilu chak le le kha thiam thei mo ang ngat tan phei chuanin tuna kan din mun thlenchin level poi asan to the luna na ai sang ro pui jok Mizoram sarkar ha thokemo India rama sarkar ha thok sang berber IAS kan ti te IF kan ti IFS tek hian du tok mei lovin ai sang jok foreign thlengin kan in dai dar theya lo thazok din mun angel nge jok thlengin Hollywood line a po ni se Bollywood a po ni se football lampo ni se footballer po ni se chu tiang chun tam takin kan din muni kan her dang lam thei ni ti kha an cheta ila ti chuan khami serial a khanin kan la top mai lova Korean bi ka hian tun nai entertainment sang an han ti antinan gal mei chelama po ni se mi palama po ni se boy band kan ti te girl band kan ti ang chi te an ron om chwa tun nai angat phei chuan khovel hi an luat tak me music khovel hi Blackpink kan ti te BTS kan ti te a shallow hi an om lo ni ti le kan soi sual lutuk lovanga kan kum rol pui ang ke mani ang bi ka chun a shallow hi an om lovang no pangte te kum sari kum ret kum som te pon an la an sak pui an lam pui ar the ni chuting khop chu ni an boru khilian ma chu entertainment cover ani ta se music industry a poneng chu mo chu tiang lo le chuan football a po footballer thatak tak an nei pak ji sung te tun ma devin ani tun nuwa son hiang mi te mo Tottenham player chalu to kani kha pet goal thei tlan chak box si kha tiang ten ni tun nai hianin Wolverhampton khanin players pakatan laklu tharan nei bok kha mingan soi mai dona ka thei ngela ka tiang lo chi heta star players vani rum lo maro chu
khovel football league tham perangan soithin English Premier League apok khel pha player sin nei nur ani ti te kha han thetel bok tai la ti chuan khatianga kan ve en liam mai an mani zir tur kan va mu thiam chuan si lo chuan chuti lai tak chu Mizote hianina kan zir tur te ma kan sona tur te ani he ta Millennium Center banga BTS member chumi khami birthday ti kan wish na banner kan tar te po acha chumi ni rola ro chuan an mani tang enge zir tur kan nei hlok na enge tel tur kan nei an thiam na an talent te an zai thiam te long ngai thla lo lung oi me hi kan ti tur ani mai lova an mani ang kan ni theina tam taka om thei tam taka chun zai thiam te lam thiam te poi talent ani lutuk ma ro chu chu tiang talent din lo ke mani min ti phur tu min motivate tu min inspire tu no ni se an thorim na te an be fan na te mo BTS te po tam tak chun in shrianga an nun ron bul chan na te an sadio masa ang chi te po in thret kha khatiang ni wang khan ke ni pon khatiang din mun tang khanin sang takan thleng thei ni ti kha shwe ila a thange ti chuan apani na kan soi tura chuanin Mizote hianin tun ma tangin nupui pasal nei chungchanga hianin dan chu ni em lova ziek lo dan ti la chu tiang chu kan nei chu mi chu nu le pa te hianin abik takin mei chia an fanu te pasalatan hianin tun ma chuan officer khan du pui thin ta ni eng po chu ni se officer pasalan nei kha chuanin sum le pai tho chu kong ate azon na te an buai don lovelin ti khan thetla ta chumi ni wang chuan nu pui pasal an zon pui chuan officer khan ril ru han om tlat thina ma ro chu officer pasal nei kha alo fu lu tuk lo poni mai thei tam taka chuanin achan chu tun ma deuh te chuan officer lian te chu contractor te mi tam takin an dora an bo du sak thil pek sang an pe ar tui lai tangin in khel chi thleng te pon ani ang chumi ni wang chuan atle ma lo che boy ve deuh thin te pon omani chu tiang te ni wang chuan sum le pa ya boy lo ma se in chung khur kho sakna economic sa boy lo ma se an fa te kha nupui pasal in then na te alo om ve zel thowa an lo limber chuang lem lovani ti te kha mu chowa ti chuan officer nupui ni tumna tang khanin pastor nupui kan tla thale ta kan ta thange kan tin kan tla sang jok pastor nupui nupui ni kha ril ru alo lang le ta an fa ten sir tir na po pastor nupui ni tlakin inun mang ra u vong ra u uluk ru an ti ni dik tak sei chuanin kan pastor te hi an za oma an lu em ko ran tan te mi pui tan te ma ni loina ko ran po ne lo se pastor an ni chuan salvation lama po commanding officer CO an ni chuanin kan za em kan ngai na thin ani thlarau nu na mishing takin be seina min siam tu tan kan du'a kan be don na tanga min chan chuak tu tan min pui tu tan kan du ani chu tiang kho bakan da san te chuan ni chu mi te nu pui ni tur chuan nung chang moi angaya mi biang biak thiam te angaya chu tiang tam tak chu kan mizo nula ten tun ma deuh chuan an ti thina pastor nu pui ni khamo nu le pa te tanga pressure wang te pon yang pastor nu pui ni tum te kha thalu tuka ti chuan khami area tang khaning han kal le anuwa chuan sipai nu pui ni tum na kha la om ve le ta sipai nu pui ni po kong tham taka chuan ne sipai te chu abik takin Assam regiment han ti tai la Indian army ten lo ni ta Mizoram po na India ram mun tam taka azong aza in anom theya chu tianga chuan sipai pasal nei chuan phai om na chan wa mo vairam om na chan sam taka oma fa te than len nan se len nan te tong an thiam nan te du thu sam ani na tam tak te po lo om ve thoni chu tianga tan chuan sipai nu pui ni te kha kan nula te kha ne nan tum chowa han tile ani hun lai chuanin thili hun lai te hi om ve ni lung len thak zong thlir te pon nia lung len thak arin om lo mi ta chun sipai nu pui ni te hi ti mai chi ni lo rin om fe tan lo chuanin thlina harani chu tiang chi chuan sipai te po an nu pui te nom mun an hroi thei lo ni chuan rin om ngai tho rin om lo chuanin nu patana poi theya thil tam tak kan nun konga kan nun cho zel tur hmong tam tak anei thei ti chuan kha
pathum na alo ni le ta ti khan officer nu pui tangin pastor nu pui an nia an boi pui a chuta sipai nu pui an ne le a ka tiang khanin kan nuna kan ril ru suk hle kha adang ve thowa kan nula te po ti chuan tun a chuanin pathum na tan chuan thalai te mi pa te lom zong ve thung an soi do ni la mi pa te lom zong kan ti khan tun nu angat phei chuan kum in te tun kum ang hunang at phei chuanin mi pa te so hi kan ni to lo kan mi zo no la te hianin two wheeler hi an lom em a bike aron chok thar ma sa piang hi an nei thei an khal thiam se la kan mi zo no la te hian chuan oma an quality an tai ma em mi zo mi pa te kan tluk lo ni tam taka chuan chumi ma chuan kan an soi ma sak tura chuan Mizoram hianin ka soi sual lo chuan two wheeler kan nei ma sak hova chuan LML select true te LML siam tho Vespa NV te khang te kha kan two wheeler ke ma ni pona kan lo mu ma sak te kan lo fiat ma sak ten ni ta chumi ni rual chuan chuak ma sa Splendor kan ti ang chi te Rasdut mo RD350 kan ti ang chi te khang te kha an om ve thova ti chuan chumi lo le chuanin RXZ kan ti te RX135 te RX100 ti te mo khatiang khan khati tun ma kum som ni chho kalta kha chuan khatiang ho kha kan bike nei ma sa te om ma sa te ni ta ti chuan ti khanin engmo bike model sang te aron chuak ve zel thova chumi ni rol ro chuan kan Mizote khovela two wheeler khovela ti tang Mizoram two wheeler khovela kan nun ron her lang lam boi tu chu kum sang ni pariat kuma Yamaha ina aron ti chu Yamaha R15 version 1 khan Mizote ril ru hiron thak dang lam ta veka two wheeler bika ngat phei chuanin anei ma sabar ka hre chu sar VR ralte khania khati hun lai khan doctorate degree khala nei lova sang ni pariat chawa khan tuna chuan doctorate degree nei to sar doctor VR ralte khani to ani kha nei ma sabar ka hre chu ni R15 version 1 kha pola ni nge ina ti chuan kan sikula khan government republic higher secondary khan aron kenga kan envelai laya school corridor tang nal ni kan te ni dikta ka soi chuanin khati hun lai khanin midang kan sarte apo khanin CBG nei ten om ve tho ta CBG te po hun lai chuanin bike nal lu tu kan ni ti chuan R15 version 1 ron chuka te tang khanin Mizote na kan bike clear dan kan luk sakha aron ti danglam ta veka ti chuan R15 version 1 aron chuak chumi rual deuh tho chuanin aron chuak dang han om ve zel thowa antinan charisma te po kha aron chuak ma sapol an jok mai thei ka soi sual mai thei charisma te po khan nala ni hero le honda hoina an tho dun lai an siam chuani kai and son survive ko na me te khu an deal la thin an ni hero honda no ti thin ni kha charisma lan chok aron chok ma saber ber model kha chu hemi ateng ki sira hiarin charisma ti kha ai in bela kha version ma saber ta ti chuan charisma po khain charisma R te ron choka ZMR ti ang chi te ti khan model sang ron choka ti chuan R15 po khanin model sang ron chok zela tuna ngat phei chuanin version 1 oma version 2 oma version 3 oma version 4 kum sang ni somni pakhata chuan version 4 kan nei to version 4 po khanin version 4 han M version alo lo om vel zel ta avai chuanin version panga ang nei to chumo chu tiang te chu ni chho to ta I ma son he azon hena zuang chok ti chuan kha sport bike ka ni ta se sport bike lo lama chuan tlema cruiser type anga chuan Royal Enfield Classic 350 aron chuak kha ron chuak ma sa pol ani Mizoram chuan kum sang ni pakwa kum chhobor vel tho khan ani chuta nei ka shet le ma sak bar chu sar VR te buk khani pol he ni heng ka sia ka mi tum po khanin aron khala nal li kan ti pa hi kan ti em ani I ahan tlan ahan ri dat kha kan en vong zera ni kan sikul chhokong pui da khan mo khating khani ti chuan Royal Enfield po tuna chuanin
agent kan ti don mineng showroom thata kan ne to loma Enfield an oma anni son in tun na ya chuan bike an ma ni Royal Enfield company big po version sang sang ron sok to khami 350 classic khami roll chi khan 500 to ron sok ve thota ti chuan Electra te ron sok bullet pa nga eng te po ron ti thar le ron sok le ti chuan Thunderbird twin spark ti te oma tun na ya tun nuwa Thunderbird po X version te ron siam chho le chuan machismo ti te oma chu tiang lo le chuan in mature te tun na ya ron sok thar le mature nuwa hian in Himalayan te ron sok Himalayan nuwa po hian Continental GT 550 te 650 te Interceptor 650 te anon so ti khan bike khan arin update kan tin arin sok thar zung ni rin ai tak khan anron in pe ma thina aron ti chok ma thina model thar te version thar te kha ti chun chu Yamaha te Honda te Hero Honda bi kanita chuan bullet te chu tiang lawa chuan Honda sim khanin company thar an mani big top khan Honda top khan aron lut le agent kha ti chuan anni chuan CBR te ron chok le ta CBR ro to batun ha model sang CB3 300X te 500X te hemi anting kha kan soi mai dona Urban Explorer an ti te aron CM chok le ti chun ka tiang lo chi po Hornet te chi sang model sang kha aron nei le ta ti chuan chu mi pa big chu mi pa khal te lo ni de big tang semi pa khal kan ti ro khan tu soi to ang khan Interceptor atangin arit de bullet kan ti thleng atle ma bike zang de wan ti thleng hen kan mizo no la te ang khal ve vek to chu tiang kan ni wang chuan mizo no la te da niam then ni lo wani ti chuan Suzuki aron lut vele to Suzuki po an ngial nget khop me servicing nei tra customer care petra an soi nei henge Suzuki te phe chu tun din muna ngat phe chuan doran nuam ani an ti thin ani ti chuan hawa Honda te po mo zote te pon ni ka teng khanin dor nuam tak kha an ni zel Mizote hi kan ti to lama chon soi to ang khan ti to kan su thina dor nuam tak ni dan te customer care te after sale service te kan pek tha chuan ai teng business line ngat phe chuan in lo thlina kong pakhat kha ani ve ati chuan Suzuki pon model sang ron neya Gixxer apon naked te katiang chi te alo oma engting eniang hemi MotoGP version kan ti ang chi te le Gixxer SF te an lo chhoze bike chi sang kan hriat kim lo tur tam thakhian miron lu chil to ani chu kan van nei ne me mani ti chuan company dang le chuan KTM te anum vele KTM te po an bike an nal an sak tha em boka version sang an oma 200 te an oma 250 te 390 te mo ka tiang khanin model sang kan on siama mizo thalai de hi mak deuh chu mizo mi pui kan tamlo te lo noi som pani angpon loin chu tai la tun din hmuna hianin kan thil nei te kan lir thei nei hi atam khop me chung ko pakhat hianin pali panga thi kan nei narin om chu two wheeler bi ka point chung ko pakhatin pani pathum hi kan nei de fer hianin arin om chu teng khop chuan kan sell si thatla ta India rama po Suzuki te han soi tai la sales tha khan number 1 ni sang ten nei ni India ramanga mak de mai chu ni ta ni chu tiang chu engtin nge ni thei ti pu ngai to tham fe ani ni ti chuan Bajaj an lo om vele boka Bajaj in Avenger ten lo siama Pulsar 180 ten siama 223 ten on siam chawa mo khateng khanin model chi sang company sang kut jung tang thlia ngau tham hi kan nei to ni Mizoram hianin chungde chu kan van nei te le kha tiang zong kha kan bultan na miron herdang lam boy tu chu R15 version 1 kum sang ni operator so kha ani khatang khan bike hianin liter khatin engtia thuinge atlan thei ti lampang ni to lova
bike in nal dan te chak that dan te kha Mizote hian in kan lei chan te kan du zong te lo ni to a thil ani na tak tak kan pochuak to a kan muthiam to ani ber mai chu ti chuan nura te khal tur bi ka aron duan chu ni om takin scooty kan ti scooter aron chuak vele a scooty chuak masa pola chuan scooty pep te ani ta tvs siam an ning ka hrian neu kha scooty pep khanin scooty kha scooty pep ti khan model pakhat an version pakhat ne ta maro chu Mizote aron lut masa ni wangte poni nge scooty ron kan ti ta feka scooter ron chuak zong zong hi scooty kan ti ta feka maro chu kan sei tum kha abo chuang lova khatiang deuh tho kha ni Delhi lama te khonin Honda CM Activa hi achani ome larpo alarani ome kenina scooty kan tiang de khon Activa ti kha scooter version big soina ni mange ti te po kha ni chu ting te chu ni scooty ti ta mela scooty po hianin chi sang aron om to company tinin aron nei de vek to Suzuki nan ne Honda nan ne Yamaha nan ne khatiang khanin Mizorama dealer kan nei tam take chuanin scooty hin nei de vek to a nei lowa te chuan hemi KTM te hian an nei lova ti lova chuanin Mizorama dealership kan nei hawanga hi chuanin an nei tel de vek to company hian an siam tel de vek to ti chuan scooty pep roll de tho khanin Honda siam Hero Honda an ni lai siam pleasure te khanan chuga acid pack doi mai te kha chuan khanom ang reng re u tu ka tiang chi te po kha chu tiang te chu ni ti chuan tun din hmuna chuanin kan ril ro suk thlek reng reng hi Mizote hi ka tiang thil pathum kan serial en te le nupui pasal kan in zon dan te le kan lir thei chu hui lar bik kan buaitu dan zong kha aron thlak dang lam vek to ti chuan tun tum dan chuan kha michin kha kan han siam thei te hani se video le peka chuan tun aya beng war thak zok te le kan tana tangkai puizel thei tur thil te kan siam chozel don ne zawain un manom vek ule